Nipui nuam takania beti chuan Croatia thlengin achianu nen cholmanan tumani a taxi driver zaine chu felle tongdu takni in beti chuan ngai na hle a athlenna tur apartment a da fel nu chuan zaina kat po alak saka achianu keiti chu bultum tu berni in ansen so zong zong chu apasal lui jaya credit card mangina peveka lom tu soinan beti chuan chidum keiti chu pe in chifang ang chi ni tlayan chu amain beti chuan apasal ropale an note astar chu video call in ropa chuan zanuam tak mang turin du sakna hlana an chua pa chuan apartment nei to Sebastian chu mu in an thlenna chu anom thu an chilbok restaurant a chuan keiti chuan nei tur man to tak tak orderin je chu ti dak vekadua beti chuan keiti te in chenlaya apui theilo chu shomati in mase keiti chuan achang chhiat zia shi thiama annu pain karte zot letani beti chuan achatia chandu vyama se annu pain kar chu ngeng ru in keiti chuan in chen tura thurona pek chu apom ngam lo thung an thilei zo chuan an credit card chu lo pom lovin keiti le jei chu phone atangin anin nyala an bila tam ema wang chuan beti chuan pe theilovin keiti chuan a pevek thoni chumi nuwa beti chuan zaine chu callin club lam an panta a keitin a mela chei thatlai chuan beti le zaine chu ti ti in ramdang mi an ni anga an ton sha te anin shila zain chu surya tanga ron pem ni in beti chu American ni in London a chengani keiti in pe nu chuan klapa lotin keiti chuan poisa pele a beti ro tui chu la thlang fana mi pat pani chuan lo thiring in keiti chuan beti chu anbula thutlui tirin annu pain ka thatlo na ta in ti thoveng turle ro pashiat kherangai lo thua shila chutia mi patinen thilanin ho no rei lo te a chuan beti lu churon hai chanin engma shi lo zui chuan apartment na aron har chuak lola chu zana thil thleng chu engma she ta haulo ain ti har nu chuan beti chu zongin ma se mu tura omlo zan him om tak an mangani ti sha deu chuan wine borte no ruak te le condom bom te chu mu in towel noya dar thlang themle thisen te chu mu bokani zinga chuan keiti chu bia ka tum charcharama se bitlang theilo chunua ropa chu aril ruha na shilin ropa chuan keiti chu milululani thole in hona neem ti thozo ta beti chuan thilthleng engma shemu mal lo ma se ai ti na changani anua Sebastian chu mule in Buaina keiti lam mu lo tho chu shila apartment a chuan party phal lo wangle mi papanen local tela wang chuan poisa dil belani beti chu police ne na kalin officer pevika chuan ngai thu tak lo le in me chezuin le party sha chu angai dik lo sani a he chung koveki chuan puilo tumin mase pevika chuan achin fel thei tur tho shilina kalbotira pevika bok chuan an Buaina chu darkar somni pali ralma chu azialu theilo tur tho lo shila beti chuan zaina han kol chuan an klap kalna kha lo la shihlawa klapa bar lo ngak tu chuan keiti chu shilo derin mase zainan Croatia tonga room taka hanzo chuan thudik chu soita a zanan mi pa company te chu rubo tu te ni in bara mi khwalte rubo turin an kalfo thina lo ni mase beti chuan annu pa Buaina ta roi chuak tura keiti roi ani ringa taya chuan ropa bele in ropa chuan beti mi padang chwa puitir to keiti nundan om tok le kani thole lungai lo tur chuan a shila mase keiti chanlet na engma la don lo wang chuan beti ril ro chola buain a flight a cancel thole keiti mu ma cho lo ho theilo tur thua pasal cho shiltani atuka chuan bar ngak tuin ruk ru te minga shil mang chuan social media anzonga zaina chuan mu dan tor ruam han puya kafian nga lai chuan beti chuan keiti ton dan le keiti changa ropa ton le dan te shilin zaina chuan indona anupui chan thu a shil bok ruk ru te chulo thlengin beti melan mu chuan an tlan chinghala zaina chuan umzui ngalin pakhatamana ahan ti thai chuan adop chuak ta ni apartment a ruk ru te chu jingdar thum thleng cha omin keiti buai lai tak chuan abek chu lain an tlan bo ta ni an thilin tura chuan drugs an tel lo thule an momo lo thu soin drugs tel lo pon an ne so thu shilani bek chu da khamin anda khamna dorming chu ashila beti chuan bek le phone chu la letin masenin tura chuan drugs pol chuan shain achan chu beti chuan tui chawa in wangani mase zaina chuan omzia nei ring lovin beti an rok velo wangle keiti chau an rok wangani nikhat liam nu chuan beti chu police ne na kal le in zainan an visa lo nan aminga soirik lo tur thoshila kovek chuan atho boy chu lo zia lo saktoin
pevik chuan a hna thaw that lo wang le beti Buaina chu fiam thua lak sak wang chuan hawin kalbo tur chuan a shila beti chuan phone chu pelowin bag le ruk ruk chan chin cha shila until soizo chuan beti chuan pong swalte lo to kem ti shat nan hospital a te san neya chumi nuwa beti chuan Jaya Colin ropa ang chiang ai dan nein Katie chu alo dema biaka tum lo thole lower kal tlang ba ka anin biak thailo tur tho shilin credit card chungchanga shat lo tho shil bok beti chu apartment a let le in anom huna zo wang chuan Sebastian a chuan an thila lo peka mase beti chuan ramala chwa sandon lo wang chuan room tom Zawk ka om tir le tani room thara om nu chuan Katie phone chu charsin amu Hahdama a har nu chuan Katie phone chu ron nungin mase hong tur chuan face ID anga ani Sebastian na chuan ron mule in dinner ei pui turin a soma beti chuan du lovin zaina chu a call ta Zawka restaurant an chwa san nu chuan beti chuan ropa me lo lang thu chu makti in aron thlen ran ema wangle anno te le en kol toron kalsan wang chuan makati ni zaina chuan hun fal siam sakin ro pai ro chuan zaina chu thekin taxi driver mai mai rin wang chuan hawa chu chuan beti chu ti trapin ropa chuan kwa pa chuan ngai damadila thil thlen dan zong beti chuan a shila until soilai chuan police ten ron call in thulo mom lo tak mai Katie thi thu chon shatani an pani chuan ruang en fia tur chuan kalin Katie chu tuya muni a thange chi swal pal ti shat na na ruang chu en dikalangai bok atuka ro pa chuan Katie laka in thiam lo der le in ma se ruk chuan a hwa a chamala tha emti beti chu zotin beti chuan an no te ngai to wang chuan ho turin a ti ta Zawka rilo te nuwa pevik chuan ron lamin Katie chu thani thoshila pong swalani theina lai po omin bipakut nu ma ataksa mutur om wangani beti chuan Katie mang thana hundi le in pevik chuan a phal saka beti chuan phone chu la chhuakin Katie mai mang chuan phone chu hong ta a chumi nuwa bathroom a ludilin Katie message se ena miss causing a chuan handyman ti ming lo tam le in chuta chuan ropa voicemail chu amu chhuak ta ni an message an en chian chuan Katie le ropa chuan inzomna lo nein Katie chuan beti thok thatur le bitolo tur chuan ropa lo shila lo ni pevik chuan beti chu shwai kir le in until ending result chu kovek chuan lo shila beti le Katie thisena chuan thil dik lo mu ve ve in ruk ru te po an zot fia to a ruk ru te chuan chu tiang an ti lo thu soin tha ani ma an tan bo thu le beti apartment a taxi driver in a rwai ho thu an soini kopami te chuan Katie le beti anin haulai chu mu in ma se beti chuan engma chu tiang a then lo thu soi thung police te chuan beti chu ring hel tanin pevikana thla hon chuan beti passport la in Sebastian na chu akata pe bok beti chuan Jaya Colin Katie le ropa in zomna chu shema se beti no te wang chuan thudi ka shil ngam lo tho soya anin zomna la rei lo thole anin ne ma Katie le ropa zan khatman dun tho chu shil bokani beti chuan ngai to na dang nein zaina chu din rei puya Katie chuan anin tora thil lo polin ropa nin hauzuin ropa chuan a kalsan ani ringani apartment na aletle no chuan ropa chuan chanchina ronzota Katie ne na anin zomna sha tho beti chuan a soi chwaka ropa chuan engma ni lo ti pa ngai dam delin police ten ama thani anrin tho beti chuan soin anin zomna anjir chian chuan ama an mo pu ve ka hlawani atuka beti chumanin police te chuan zaina nen dinar an elai thala kan lo neya zaina chu mishing rubo tu te zinga telve chin ni in ropale Katie zomna wang chuan Katie thaturin zaina chu arwaya an ngaya Jaya po biak po watan tumani beti churil ru ha le in lawyer aroi tum chuan fin fia na mu malan nei lo wang chuan ahar satur thuashila apartment a beti chu let le in zaina mu a Sebastian an alo lu tirani zaina po chu police te chuan lo do ve thoin ma se twal thana thlnai khan nadang alo tho dei wangin an chwa ta ni miswal te chu an thil ru ka ringot lo puizewin ma se engtik lai main na tho pui ngai lo tho shil tel bokani a honuin beti chuan police ten Katie le ropen zomna an sha chwa dana ngai to a pevokan akat Sebastiana apek cho she chwaka dar thalanga chuan camera muin ropanina in biak na chu aloin record vekaloni Sebastiana chu muin biak boy pa chuan cha bi cho ro a Sebastiana chwa nu chuan cha bi mang chuan Sebastiana roma lotin building chunga chuan camera lo in phum ru vekani ti mu chuakin bathroom a thlenga lo da veka beti chuan twal tha jana thil chu muina enfi a beti chu ruk rupani chuan bar atanga shwai chuakin a khuman mutira Katie chu ti hlimin a buailai tak chuan a bek chu lak sakin taxia ho tur chuan an tan chuak ngalani Katie rokani te in sha chuan chuak ve ngalin dar thalang chu tike zui boka akar man number chu beti chuan ziakin reilo te nuwa
akar ma sticker dang dai tak mang chuan aron let le ni chuti lai chuan Sebastian na chuan chabi chu ron zong le in betin a han be chuan en thlatu ni lozia a soifi a miten thil thalo an te hlo wanga camera ada thoshilani mase police te thudik zik lwa ka shil lo wangin beti chuan a oi lova Sebastian na chuan a phone a fin fiana zong zong te chu delete tumin beti nen chuan in chu a tumlo dewin Sebastian na chu thuin alua tawa beti chuan chabi chu la in a har chua main building chu chua santani zaini chuan pona lo ngakin taxi company lampan chuan camera taxi nei tu pa khan zonga chupa chuan keti nen ruk ru chu reilote umzuin mase keti chu police station a kal thoshila mase beti chuan shithiam lo le in police station a bekbo report anom lo thole pevikan eng Buaina ma azia lo thoshiani chuti lai chuan beti anzon thu TV aron langin company receptionist chuan police a phone ngala police te ron thlengin pevika kara sticker dang dai tak chu a mumana twal thatto ni ringin thu boy zia lo chana angai mi abukani zain le beti chu tlan chiain mase police tam tak chuan an oma zain chuan beti tlan bo theina nin hlanin beti chuan a lo wera phone mase pevik chuan lo muin building chunga zuya ti chuan beti chuan keti thattua pevika chu putani pevik chuan thinrimin keti chu kea ho thoshila kovek chuan ron ti buain chu ti lai tak chuan pevik chu in chunga tangin anam thla a thitani relo te nuwa kovek chuan police station a ngai dam dilin apartment a thil thleng chu camera tangin alo hmuto a pevik chuan keti chu phur honge in anuwa keti chu mi pakhatin tuya anam thlani pevik chuan a hna thok thalovin meiche tam tak lo pong swal to bok mase meichha ti chu lo wowin an soi chuak ngam lo thina lo ni an man theilo miawa wang chuan tourist division a sonani a rurute apartment po zong chuakin keti an rok theinan a in tura damdoi an pol ngei bok alo ni ti chuan beti chu zalenin building a chwa san nu chuan zaine chu coin lom tho soya London a let le nu pon zaine nen chuan message na anin be pop ring ani ro po chu thenin note chuan in en kol chok boka chunhu voi kha chu an note ro pan aronda pa chuan ro pa chuan in rem le turin ngena beti chuan a car chabi spare dilin ro pa chuan a jacket a thoshila an en chuan maktak main keti chimu ma pek chu lo omta Croatia le London chu dar kar ni thlok le kani wangin anin biak nu khan ro pa chuan lo zui ru reng alo ni beti chu bathroom a kalin twal thatto dik tak chu koveki shilatuma mase ro pa na lo nai chuan phone chu da bowin chimang chuan ro pa chu dopta a ro pa chuan Croatia azui ruk tho soi chuakin mase keti thinai ro ti palani tho soya keti chuan ro pa chu alamang ring tho lo chila mase zan khatle khunan man dun nuwa khana theingin le maya ro pa chuan en thachun zom zelin mase keti chuan lo ti beidonga keti chuan thudik tak chu beti shil tum chuan ro pa thin rim chuan rekin tuya chuan atl thatani thu boy ti to pani wangin beti chu police te shil lo turin ro pa chuan angena mase tlai to until soi chu kovek chuan phone atangin alo shevek alo ni ro pa thin rim chuan phone lak sakatuma mase beti chuan kuthlakin afanu pomina kalsanta a police ti chuan ro pa chun mantani khati zong kha he movie a kan clear hole tur choni e